Vawiin hi vawkhniak zawn thla ni 30 a nia, dance chu uai mai kan han tang hei kan chhun chawl hei thlanmual in a nia thlanmual kan sam a kan chawl a kan han tlang tha khawp mai a chhungah hian panga an awm a pawn lamah hian ti hian hei an awm ve leh nual a hei tlangval nun siam a te pu siam te a te pu engmaw te lamah hian pu chawi te. Pu Sena te, Pu Tlanmawia te, Pu Sawma te, tlangval eh Rinkima te an awm a ni. Tihian thlanmual hi kan sam a, kumin hian branch aw hei serthum serhuan te pawh a awm a ni rah tha khawp mai. Branch uaime hi vawi li an ha tlang tawh a, aw he lamah hian hei a hma lam hei kan thlanmual a ni a, a hma lamah khan an kal leng a. Tihian vawiinah hian mi 30 mi 30 vel kan hna tlang a tihian hei ih kan nula te pawh thing thingpui vel buaipui tui pe in an rawn kal a thenkhat hi khawnge an awm awk an awm kim lo va an chawl a ih aw kan president pawh alo awm tawh lo ni khawi a maw kal a niang chuan thlanmual te khan fang kual den den dawn a ni tihian. eh khual khua hmun danga awm tawh te tan pawh an chhung te an hmangaih kal ta te thlan te pawh an hmuh duh tak ah te kan ti a ni kan veng tuisen chhuah hi kan van neih khawp mai a ih chhiat hi kan tawk khat khawp mai a kan thlan te pawh hi a hnim a upa leh tih ten thlan sam hi a tha vak lo an tih vangin kan sam vak lutuk lova chhiat kan tawh ten kan sam fai mai thin kha a ni a amaherawh chu hei kan vaneia chhiat te kan tawk lova thlan a lo hnim ve deuh a vawiinah hian a thlan pahin tihian thlan kan sam a ni tihian a han kal kual den den anga tihian umm. Kan area zawng zawng hi chu kan ti vek thei lo ang a, a zau ve deuh a tihian tihian an kal ang a hei eh kan theihnghilh theih loh upa Kailua sai lui sai lo kum 65 thih ni ni riat thla khat 2023 then tak te chu ngai mah ila Lalpa ramah kan tawk leh ang phuntu a nupui Liankai leh a fate tuisen chhuah tih a ni a, helai hianin ka han kal leng a, aw aw Krista pasal tha upa S Mankima a ni a, ani hi umm upa S Mankima thlan a ni bawk a, an kal vek lo mai anga ti hian aw nakinah ka han kal kual zel anga ti hian eng emaw ih sawi duh an nei te kan president te pawh kan la han biang a hetiang chuan ih hmun hrang hranga leh tlang hrang hranga ih mite an lo thlir ve atan kha an pho chhuak dawn a ni a sam tur kan la nei ve hlek a tihian an la luah tam vak lutuk lo va umm sawi tawh angin chhiat hi kan tawk khat em em a. eh thlan te pawh hi lo hnim hman viau zel a ni eh UMA member hi kan tam lo va kan khaw hrim hrim hi kan tam lo va in 70 bawr vel kan ni a UMA member hi 120 vel kan ni a ni vawiinah hian 30 zen zawn kan thawk chhuak a inrinni vawkhniak zawn thla thla tarek ni 30 a ni a. Chuan ti hian thlan in lamah kan phei leh helai hi kan la sam zo lo deuh a ni. Chuan ten huan vak a nia sir lampang te chu serh huan te oil pump te nen a ni ta a. Chuan umm ti hian a han kal leng a eh engah te pawh hian a han la leh dawn a ni. Umm tah hian kan pa duh tak Lalbiak rawngbawltu Lalbiak thanga pautu kum 65 a rawn inti leh a ni 28 thla khat 2023 khan Lalpan a hruai haw ta a ni a han ti a a hnuai lamah hian phuntu te a nupui Zahnuni leh a fate phunni ni 28 thla khat 2020 in an phun a ni. Helai hi thlan lunghlui ve deuh hlek tawh mai a awm a ka han en leng a tihian ziak pawh chhiar theih chang chang ta mai a. Zawlliani betu KR 67 date i 27 thlali 1987 tih a inziak bawk a ni. He lamah hian ka han kal leng a aw lah hian kan then tak te pi tlang khan hruam a kum 80 thih ni ni 70 thla khat 2008. Liansanga kum nga thini ni 11 thla ruk 60 1968 chatuan ram ah kan tawk leh ang phuntu Thantluangi leh a fate tih a inziak a ni. Tihian ka han kal leng a helai hian lo in thlan zau deuh lo awm a chhungkua a ni a tah hian aw hei la tha lai khawp mai a kan thianpa. Kan unaupa a ni bawk a ni hi mi nun ngil tak mai a ni a aw min hmangaihtu kan pa Ti Lalduhsanga ni 15 thla riat 1948 ah lo a lo piang a ni 17 thla khat ni 17 thla 11 khan a rawngbâwl sak thin Lalpa hnenah min chawlhsan ta Puntu Malsawmtluang leh a fate tih a rawn inziak leh a tihian ka han kal leh zel ang a. Chuan laipui thlan siam sa lung phun loh phun theih mai a lo awm leh a lai hian phun tawh sa a lo awm leh bawk a a chem te pawh an lo la dah a ti hian umm ti hian aw Lalhmangaihzuali kan ngaih em em. Tih a ni a, kum 24 la naupang kher mai ni 13 thla li 2014 hian Lalpa hnenah a chawl ta tih an ziak leh a ni. Chuan aw hei helamah hian kan nu duh tak Rohmingthangi a rawn inti leh a, 1980 ah piang a, ni 20 thla 23 ah ui em emin kan then ta tih a rawn inziak leh bawk a ni. Helaiah hian aw kan fa duh tak mai aw Lalrinhlua tih a ni a, hei ka nau Kan unau zing ami a ni a, tihian Lalrinhlua ni 16 thla li 23 ah piangin duat taka kan enkawl lai ni 24 thla 12 23 hian kan then ta a ni. Umm chuan aw helai hian kan kal leng a aw kan pa duh tak Lalramzava ninga thlanga sanga zakua 59 ah piangin I 22 thlakua 20 khian ngai leh ui em emin kan then ta. Hmangaih lungduh te nen Hallelujah lawm hla lawm hla mawi an rem tawh ang a phuntu Zohmingtheng leh a fate phun ni ni 70 thla hnih 2022 a ni a. A paih hian ka pate a nau awm ve leh a kan hmangaih kal ta te Pi Lalramsanga pian ni ni 70 thla khat 1961 Thi ni ni 20 thlak 11 18 chuan Pi Lalhmangaia hei hi a fapa a ni bawk a ni. Thi ni ni hnih thla 12 1927 tih a ni a. Vanram nuamah chuan inthen a awm tawh lovang phuntu a fate Lalropuia Punte, Rebek Laldanmawi Punte phun ni ni 70 thla hnih 2022 a ni e. Chuan tihian hnatlang Aw le hei hnatlang hma lamah kan kal dawn a kan tlangval eh tunge khai ni kha le eh eh sawi teh lawk hming aw tlangval rem siam a chuan aw chuan helaiah hian aw tlangval sangpuia le helaiah hian le aw tlangval Eliezer a chuan helaiah hian le aw nula saidingpui hnatlang. Helai hian le aw tlangval an muan tim a inchung an lawm a hei ti hian thingpui in dawn a ni a umm helamah hian eng emaw zat an la awm bawk a tikhian a in cover deuh bawk a ni chuan helamah an phei leng a aw hei. President te leh a lawk deuh senior deuh te an lo awm a ih eng emaw sawi duh te a neih chuanin ih president te pawh hian an sawi sel a awle tunah aw hei kan branch û president pu tlangval Lalrosanga July thla chawhnu lam ni 20 leh ni 30 ni 30 ni a ni a hei UMA thla mual sangpai kan han lei a ni a hei member thalai te an fel khawp mai a kan chhuak tam a. Thalai thawk te pawh chuan senior lam atang te min tawiawm tha a, rin aiin hnatlang kan thlan hem e. Kan hna te pawh zo thei turah kan inngai, kan inbuatsawi a ni. Vawinia kan hnathawh dan kalphung deuh a ni e. President branch yma president tuisen chu chungah tlangval rosanga chungah kan lawm a ni hei kan treasurer hian ih mei a lo chhem bawk a thingpui lampang tihna tur a ni e aw tih zawng kha vawiin tuisen chhuah branch yma hnatlang report tawi ka han siam theih leh video a han click theih te chu a ni e.